Murphy anh ya kha Ako ang love ki ako guys. Amel hi ang love. oh kha jumo official ani lo mo lyric video khanita rin hlui thuma rin hlui te pia rin hlui pial tu te in hema tumlo de kan kala chanin khi ta hianin 03890 hi lo in zia ka alo in zia ka chuan he tlai mi apa ani a chuan kan zat chianga an mani in kha lo nia tha te kan la a in phone nei nom khop mai chuan in hoi phone dor nei bok i pharmacy a bon me kan in atse sang tới cái rừng hay bỏ lá thấu veng lại rồi ole lung lệ kan sina vina a nimina in khom pui mangin chuan I anin ti ka hrelowa musang te minlo ko chowa anin lek kha lo nia ka thina chan to hi lai in tar hi lo nia musang te ten nia chu ama lo bye bye ve ro le Bye bye. oh chuan hei ama I rong bol ve kan I hi atui nga tang a fel top ama hi I channel te ka siam ve a ka tia ka da don ka tia yes tia ama phalna thlap chuan ama po aron ti chho le don tro yes lo don a music video te po 1 million 1 million nei hi har da wania me zawa chuan hi an in ania ama do ra ka chu lo kang in jing lo da win ania ka kal engma mic te po kheng lo wa fam min lo ma tang hi ama do chu nia hi au lo bye bye ve ro hi zai ngot film star ngot kha lo nei lo da wani engma ni hei nok khop mai hei anin noi khani ta ani hei min subscribe hal don I rin lui ania ka channel la en don ka hi vel le kala nia yes kha kalom tu thank you inin nei nuam si kha ni le zak thei lo ka zak thei lo ve chin ni rất là Mahse I nghe cái lạc don khanin cả con thắp á đaro thì phal na thắp ani a thim to lu tu ka hi lung lei veng lai ania hi ania a chin mi kha u nia an do ta po thil ka da chuni chuan enge lok kan sei lokang tumlo deuhin kala thutani hi video hi en a har sat a chena sale mai thei ba ka o te pot lialo mai thei mic ka king box lo mi lo thathiam don ni anin chung kha hi ni me hi rin hui nu chung ya lo bye bye ve ro le tu le pi lo en ve ro hi anu bye bye Khuit lai khuanin I professor an te doctor te anom noi mai rin hui pa chunia chuan
enge kan le o mai te kang ani hi tao mấy cái khác cái được to mà bà ư cosmetic te kui lo ti lang lo ni chu nia affecto ni anh ấy thôi mi in ma ya khan o he ki đam pharmacy ba cả enge ti dor đam đôi dor ba cả lam doi do khu chu ni chu lo ho cosmetic đặc bằng lip balm anh ấy chú serum te chú ta chuan hei hi nia a lei sak ani hi a ukim kimin a then chu a thlon ten a gi bok ani hei a lei tu nu chu amah hi chu a rin hnu ai na hmel tha ti ve ali la ka over to kang